ama sign clear tu le ngai thla tu te chibai kan book le fek ka chu tun lai hian na sin kut champhaya an manga chuan na sin kut chu lo zo le ta chuti rualin na sin kut atanga an fa son so na tanga soilo ebe mai chu he illuminati sign kan ti satanic sign hi ni thu kan soi tak tak main he video hi I lo ngai thla ta sa apul tanga atop thlenga lo ngai thla chuak vek turin ka som bok cheu ni achan chu apoi mo le tuk chuan heta thlak kan hmu hi a model hi tu nge ni ti chu ka hre chi lo ma se alu chunga thil in sar kal khi kan hmu emo khi thil khi satanic sign pakhat kan ti mo denominationism kan ti ramhuai zol pakhat sign pakhat ania chu champhaya na sin kut an hmanna khan he thil hi fason suwa khan an ron tilang thlat mai ni he thil hian mizoram atheng chuaka tuna po hian social media hian mi tam tak ngai ven ron ani chuan heteng sign ni asap tong tak phai chuan illuminati star vector sign anti bokani a video hi fialo emema chu tiro cha achunga khian mi ring midlem angemo khatiang sokol midlem angkha omle omlo hi kawa mu chiang chilowa om phai chuan chu sign chu google a khan han sa sula illuminati I emblem best factor tin kha sign kha omang mase khimi thlak a chiang chilowa a blur deuh thaka phone lak ani karinga he video ka don hi claimin a lo blur dewa chuti ruwa chuan tutum kan thil soi tur chu a serious don hle ani he thil hi kum thum kal ta khan mzu vir thli ran weya nge ri kha khatiang sowa khan he tiang ang deuh hi an lo so to pokani mizoram chhunga nge mo ma se kha chu thil kal to nia passes pass kan tiang ma se heta hian nimin mai na sin kut fason so a hian he tiang thil hi an ron so le thlat mai ni tu te nge a organize tu te hi ka hrelowa ma se hetiang denominationism kai hnoi thil mi puite hmu le thalai tam tak le naupang theka hmu thura an ron thop chu khi zia lo ka tia chuti rual chuan engtin nge an mani khan an in soi fia veang ka hrelo chuti rual cha an mani lampang tang chuan in soi fia na thatak chu an ron nei thau ka ringa ainga po chu ni se video kan lak thai ang le kan nei chhun ang hi kan clear ho phatanga claim chun a fia lo deuh mai the chuan kan ngai dan te le rek tur te po tam taka om karinga kan ngai dan te kan soinga chuan kan rek chhawang chuan video kan rek tak male video kan clear homa thil phat ka soi du chu he video ka ron siam chan hi mizo model te le youtuber te inkara bawruak ron siam du wanga he video hi ron siam kan i ti kha mi pui te le thlir tu te le mizo model te he na sin kuda chim song te he na sin kuda chim song te ne na khan ka ron soi ma sadu bogani ole tuna video te lo thlirang chuan a video chu a thui lova heta video kan post ta ka alu khi en nula ki nei khi mo khi tiang khi Setanic hoina unsign pakhat endianan Christian hoina ganrin na logo pakhat chu cross hi ani khatiang ang deuh khan khi tiang thil ki nei khi Setanic ho thil sign Setanic ho logo sign pakhat ani ti kha kan lo se don nia chuti ro chuan Setanic ho hian hetiang logo sign te tuna tira karon soita kang te po kha sign chi rang kil thum nei te po khatiang te po kha social media hian hmu tur tam tak a awm ni chuti ro chuan an logo te po hi a hrala hral te po hi an awm ve thin Setanic ho bik a hin mo chuan thalak pakhat karon tilanga hi kan en ho zuainga o heta thalak kan hmu hi a fia thokat view chun ka hria fason pakhat chuan enge ya ma se
Illuminati Setanic ho kan ti ho hi khovel phuma hi anin zar phatna salhia chuti ro chuan khovel finna a san chho zel bak a hian an ma ni lampang po hi Setanic thil ti theina finna te po hi asang chho ve zela chuti ro chuan a fa son huanga te po hi an ron lu chho tan to ni mo ka soyom zia chu mi hi indiana khatiang tual tha lampanga te mo an rilu lak pen khatiang khan setana khan ati vek thei do chuti ro chuan fa son lampang te khan mi rilu lak pen tum song khan khatiang kha hetiang Illuminati kan ti ho hi an ron chetana an fing em to ni khovela hian tuna kan hmu nge po hi heti har en mai chuan fa son design pakha chu ang te me pai mase hetiang ang te hian thalai te milar te kal tlangin thalai naupang sok te kha influence ron tomin andril lulak penan khan khatiang khan Setanic ho hian kan milar te ho mang hian kaimani mihring puite ngei tang khan te khan aron mang tang kai ta mase ti han en mai chen fason pakhat ve mai ani han ti te pokha ol sam takani chon heta beram no ki kan muang khi khetiang khi mak ve khop maya Bible apo kan beram na wanga dun nem ti te pokha kan hrefawa ma se Setanic awit hetiang kel kinai mo beram kinai anga logo le an mani ma se Setanic ho kan ti hian setana petu te hian hetiang hi logo an han hmang mai te pui adang dai ka tia chuan thil pakhat te deina kan soi du chu vai ho te pui an fing em maya entina ka chota bim kan ti krishna kan tiang te kemo khi diang te poki vai pathian lem vek khania khata khan an cartoon ron siam te rim rim khi han enula chota bim te khi thila ti thai em mai ni mo khang te pokha asiam suak tu te pu an fing em maya khatiang khan naupang te nanen khan an mani anga thil ti thei te kha an cha ka khatiang khan mi rilulak nan kha an ron hmang thin ta ni khang te pokha vai ho te po an lo fin dan chu khatiang hmang khan naupang en du tur deuh khan cartoon te khan ron siam chuaka a ran pa kai an mani khan chota bim cartoon hi ron ngai sang ru tia han soi vak ai lo khan khatia naupangina an han en mai kha chuan mit te pokha ala em ngal me ni ma se mi puiten le naupang te na naupang te pan in lo en ve thau karinga naupang te pokhan in lo hriat tura ka du chu naupang te le mi puite ri lulak pe nana khatiang kha vai hoina cartoon hmanga an pathian cartoon hmanga khatiang film kha an ron siam chu ani ti kha kan lo la hrengai lo ni chuan kan lo hre thar don ya ti kha kan soi du boka chuan thil par kan soi ve du mai mai chu Mizoram a po hian Illuminati kan ti mo khatiang Setanic ho te po hi kan modela te po le a mi hring ang po hian kan om lo wang ti hi a soi thai to lo a chan chu tun lai hian Setanic Illuminati kan ti ho poi mo online phang hian anin sar phar to ni in register thai vek to website hi an nei vek to chu ti ro chuan thil pakhat karil ru lo om ta chu avani lo ka ti na lampang khani to lovin tun lai kan mi so model te milar ho te po mo sap tong a phai chu an thiam to le tuk mo hetian sap tong mang hian a in register thaye khatiang kha website chi rang rang Facebook a te po khatiang an ma ni members te khan members thar tur te po kha khovel pumpuya hian an ron song to ni kan India ram nge ya po mo mase khami ga ti wang khan an zong hi an ni vek thar lova a then chu fake account poisa du wanga khatiang khan lo ti la khatiang khan tax wa thil ti tur pathum kan pechang i ti thei chuan chu tiang chuan register fee i ron thonanga ti te kha a oma mase khatiang kha chu ani tak tak chuang lova han soi zaw tak tak kha chuan mi ru te ani lo zongin kan kai hroi perang ti kha loma enga po chu ni se khami chin khan kan du tok phatang chuan thil par ka soi du chu he na scene organizer te hi tu te nge an ni ti kha hriat te po kha achak om ve hrim thrima chuan he fason an ron buat seya he an costume de le mi hring ang zong taka han tlir chuan mu nom te reng mai chu ti ro chuan mi then ka tam takina kan lo hriat tura chu le kan mi so model te le designer pon kan lo hriat tura ka du rio cardinal te kan copy ve te mi o ka lo ti thina chu ti ro chuan he tiang denomination hi Christian te le kaini miso Christian in ti tan chuan
amoi lo deuh o ti ngei dan kha ka lo nei a mi then ka chuan kha apoi mo ber hlei dem kan ril du kha lom apoi mo ber in lo ti mai the thil reng chu kha tiang kha ni lo tunla chu a than pa Setanic hian mi hi avat thlem sung to lo chu ti ro chuan tunlai fason kal hmang atang ten Setanic hian a fing ma hetiang hmang kan thil du le kan mit lak zong ang te po atang kan mit lak du ang zong te tang te hian Setanic hian mi a ron hmang tang kaya thil hi Setanic hian fin dollar ron chhuah thin hi i re thar te ang hu tuna bek ka ron tar la nang te ram than khara chuan lei khan phal to lo ni an fa te mo an san chu hetiang hi Setanic kai noi Setanic product ani an tingam hi mai chuwang chuan hetiang denominee simang hi chu in lak chang kanan le in ti pat le in ti lar le in ti buinan vel khan chuan i bang lo ram teng u ti kha kan soi du ni e chuan a to ba kan soi du chu Jeremy bung som chang thum le chang lin ka rian tu na kan soi angang te kha un khom thain a ron sei fia viewing ka ria kan an chia chuang heng mi te chin dan hi engma lo mai ani ngowa thing te an kita chu kut them thiam mi hrein atuka silver le rang ka chakin an chei moya an tluk lo nan tu bo le perekin an kila o khami chin bi kha bible cha kan lak thei te chu lo ni sela tuna kan ron sui angang le kan han rek zong te kha he bible thu hian a phun khom thal hlen ka ria chuwang chu a top na he bible thu hi ka ron bel ta ni ti kha mi puite le thlir tu te kha min lo ria thiam sak turin ka ron ngen chu ni e ole tun tum tan chuan khati chin kha lo ni le pha sela nak tuk kan ngei dan te thil dang rek tur te om ni chuan kan soi ho vele don nia mang tha mu tui le ve gule o tun tum kan video rek chu mu te po fu lo hle a chuwang chuan kan rek boi nuai mai thea clear tu mi wi te riat thiam na kan di le